hian farm te nau sim kan tuma tin kan hnama saber tur chu dil kan lai don ni he dil hi sanga ti kan danga chuan thala thlai chomna na man kan tuma tin tui po lai chho kan tuma ni tui hi lai chho ma chu a thuk lam kan sei bak lo kan lai pop mai don ni
tiền rama dal kan chuang ani dal hang helam hi thlai chin na tur ania nakina henglai bora hin thlam te pawh na sanga le chang el din na chak vela kin thlam sak kan tuma henglai vele thlai chin na tur ni ta lai huan thanga in hi huan mong ni ta ta hian tui kan khua panga thala thlai chom nan te kan pam chhonga chuan ta hian tui lai chhuak kan tum don ni tuna khona dil chuat level chu ti khona khumi khun la rola khuni to maya chuan lai kil la hian tui em nong deuh lai zon kan lai thu kan tui chhuak mai tur kan ngai a hian dil chhuat atanga fit nga vel kan kuar le ta azau zong khu awang lam hi fit som pani vel mon ne nga tung hi fit som panga vel mi bial bik kan kuar ta ta kun tui kan lai chuk ta tuni march than nia tuna ko tinga tui na om the chun kang lo tur nga ya anna ko chelu tuk lo a ko chu tui kan han ta thling na na kum thala chun thai tui pek tur chu om theyang ta hi chun tin sanga te po tat lang thei tur kan ngai da tlang thei kan ringa tiền tụi adil chung bi cái chú con tụt tóc nga qua level tiền xiêm cái chuột con xiêm qua là chuột con chụp chậu đôn nè cái này chuột nó hiện sang về Hàn Quốc này thì cái số lượng thì quật động số cái này hiện cái lắp mà bọc tụi bay con xiêm thang à tiếc qua tiêu luồng thà hậu khá đi là lụt lúa xiêm thắc ngay đó na chuan a dil tanga chuan ei kan siam nga dil bik chu kan zo to mai don ni